Thlirtu leh ngaithlatute Nilaini chibai leh vek u le. Nizan lamah inkhel result tum dang ang bawkin sawi tur a awm lem lova, chuvang chuan football thulengah hian lut chho leh ta tawp mai dawn ang aw. Tun tum chu Lionel Messi tang hian bul tan dawn ta ila, Lionel Messi hi kan hriat tlan theuh ang khanin amah ringawt pawh hian sum a thawk chhuak hnem ang reng khawp mai a, chumi chu hre reng chungin TikTok lam pawh hian sum hai luhna tur atan hman an tum niin a lang a, Lionel Messi te nen hian inremna an nei tawh a ni. TikTok lam hian kar tawpa Major League Soccer Cup-a Inter Miami leh Nesaka te an inhmachhawn tur chu Lionel Messi-a taksa camera vuah chu an live dawn niin a lang a, hei hi TikTok lamah live-in an pe chhuak dawn a ni. Sumdawnna zel tin a nih chu. Messi a hlawk ang a, TikTok lam an hlawk bawk ang a, Major League Soccer lam an hlawk bawk dawn tin a nih chu. Brazil legend Rivaldo pawh thu thar a rawn nei leh ta a, nimin lama kan tarlan tak ang khan Marcus Rashford chungchangah thu thar a rawn nei leh. Rivaldo chuan mi tam takin Rashford hi ka sawisel niin an lo ngai a, hei hi thu dik tawk lo a ni. Barca starting 11 hi a chetsawn ka ring lo mai a ni a, Rashford erawh player tha tak a ni a, a mawhphurhna pawh a hlen chhuah ngei ka ring a ni. Helai hmunah hian coach-in a laka beiseina a nei avangin a seng lut a, chumi pawh chu a tihhlawhtlin ngei ka ring a ni. Barcelona tan hian a par vul dawn tih ka chiang a, a lo khel tawh thinna pawh a par vul a, helai hmunah pawhin a ropui em em ang. A lo khel tawh thinna tlap aia ropui zawkah a khel dawn a, thil ropui tak a hnutchhiah ngei ka ring tiin a sawi zui bawk. Pasual ve tak mai Diego Costa pawhin thu thar a rawn nei a, Cristiano Ronaldo chungchangah thu thar a rawn nei ve tlat mai. Diego Costa chuan, Cristiano Ronaldo hi player dangte nen tehkhin chi a ni lova, mi tam takin a tha tawk lo tia an sawi hi thu dik lo let der a ni. Ani hi Premier League leh La Liga inelna harsa kan tihah a ropui thei a, chuvang chuan ani hi sawisel thiang lo khawp a tha a ni. English football-ah che tha thei tur leh consistent taka khel thei tur chuan a ni ang hi nih a ngai a, kei pawhin tawnhriat thahnem tak ka lo nei tawh a ni. Ronaldo hi mi special bik a ni a, a vanglai hmu phak lo ten an sawisel ve mai chauh a ni tiin Diego Costa paro rum ve tak chuan Ronaldo chungchang hi a sawi. Manchester United forward Jadon Sancho pawh German lamah a kir leh thut mai thei niin a lang a, nizan lamah khan English news ten an tarlan danin Jadon Sancho hi tun dinhmunah Borussia Dortmund a lo khelh tawh thinna chuan seng let leh an tum thu tarlan a ni a, a man atan hian Euro makta duai 20 vel theh chhuah an tum niin a lang. United lam pawhin Jadon Sancho hi tun dinhmunah Euro makta duai 18 atanga 20 vela lei ngam an awm chuan chhuah tir an pawi tih loh thu an lo sawi tawh a. Borussia Dortmund lamah hian man tlawm zawkin a kir leh mai a rinawm. Alexander Isak pawh nizang khan thuthar a rawn nei ve leh ta a, English news tam tak ten an tarlan danin mimal inremna Liverpool nen an neih tak thu puan a ni a, kum nga chhung Liverpool a khel turin inremna a neih pui ta a ni. Chutih rualin Liverpool leh Newcastle United te erawh tlap chungchangah an la inrem lo thung a, mimal inremna ringawt hi chu a tawk lo tih kan hre tlang awm e. Amaherawh chu mimal inremna an neih tak miau siah chuan tlap pahnihte an inrem ve leh Isak hi Liverpool lamah kan hmuh a rinawm ta hle. Manchester United lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, transfer kawngka inhawng mekah Sum thahnem tak hman an tum lem lo niin a lang a, an neih sa te bakah mi thar chu seng luh tum tho mah se, tun dinhmunah an seng lut tur anga thawm leng mek Emi Martinez leh Nicolas Jackson te chu seng luh an tum ta lo niin a lang a, tun dinhmunah an khel dan te enin a man an chhiar zat chu to an tih thu an sawi. Hetiang a nih takah chuan United team hian An neih sa te hi an ring tawk dawn ta niin a lang a, Emi Martinez leh Nicolas Jackson te man to an tih vangin seng luh an tum ta lo a ang hle. Spanish news ten an tarlan danin Vinicius Junior-a hmalam hun pawh a khirh chho tan ta niin a lang a, Vinicius Junior hian a agent hnenah club hotute hnenah Mbappe hlawh ang zat chu hlawh ve turin dilna theh lut turin a ti niin a lang a. A agent pawh hian nimin lamah khan club hotute a be tawh niin a lang a, mahse inbiakna hi neihpui an tum loh thuin an lo chhang a ni. Vinicius Junior hi kan hriat tlan theuh ang khanin Real Madrid player pawimawh a ni a, chutih rualin Mbappe hlawh ang zat hi tun dinhmunah a phut a, Real lam erawhin pek an tum lo hle. Hemi vang hian tun dinhmunah an inkar a tha lo chho ang reng khawp mai a, indawrna hi engtiangin nge a kal ang tih hi tun atanga rei lo te kan hre chho dawn ta a ang hle. Vini hi news thenkhat phei chuan Real Madrid hian chhuahtir an pawi tih loh thu an sawi tawh niin a lang bawk. Hetiang karah hian Real Madrid lam pawhin thu thar an rawn nei a, nizan lamah khan Mario News lamin a tarlan danin transfer kawngka inhawng mekah senglut an tum ni anga thawm leng mek. Rodrygo chu sengluh an tum lova, Rodri hi tun dinhmunah sum thahnem tak a ni laka sen hi an tum lo a ang hle. News hmasa lama kan lo tarlan tawh ang khanin Rodri kan tih hian Rodrygo hi a hming pum a ni a, Tam takin Rodrygo Real Madrid in sengluh an tum kan tih khan Rodrygo an neih sai maw tih kan awm tlat mai a, City Rodri hi Rodrygo tho a ni a, chu chu han hre tlang leh dawn ta ila tha awm e. Rodri hi tun dinhmunah Real Madrid hian a manah Eduardo Camavinga mai bakah Rodrygo pek telin sum nen pe sum nen lei an tum niin a lang a, mahse hei hi Real Madrid lam hian an duh leh ta chiah lo niin a lang ta a ni. Season thar lo awm tur a zawh hunah man tlawm zawkin a ni hi sengluh erawh an tum nia tarlan a ni thung. Fabrizio Romano-a'n a tarlan danin Paris Saint-Germain pawhin nizang khan thu thar an nei a, Paris Saint-Germain hian Zabarny chu an sengluh theih a rinawm ta hle. Mimal inremna an nei tawh a, Fabrizio Romano-a'n hetianga a rawn tarlan takah chuan ani hi Paris Saint-Germain-ah a kal a rinawm ta hle. Zabarny hi tun din Zabarny hian duhtu a ngah ang reng khawp mai a, Tottenham Hotspur lam pawhin sengluh an tum thu an lo sawi tawh a ni. Mahse, a tawpah erawh Bournemouth player pawimawh hi Paris Saint-Germain lamah a kal dawn ta tih a chiang ta a ni. Lionel Messi pawhin sawisel a tawh chhunzawm zel a, Major League Soccer All-Star Game-a a inlan loh chungchangah Alexei Lanas chu a rawn tawng chhuak leh a, Messi chuan puitlin zir tura a duh thu a rawn sawi mauh mai. Alexei Lanas chuan a hma ka sawi tawh ang khanin Messi hian Major League Soccer lamah khel turin thutlukna a rawn siam a, contract pawh a ziak fel thlap a ni. An hremna hi kei chuan na lo ka ti khawp mai a, game khat aia tam mah hrem a phu a ni. Training pawh nei duh lovin khatiang khan a khawsa a, a khawsak dan hi a puitling lo em em a, contract a zah lo em em bawk a ni tiin a rawn sawi leh nawlh mai. Lana hian a hma pawhin Messi hi a lo sawi sel tawh a ni, a ngei ve hrim hrim te pawh a nia nge. Chelsea team defender pawimawh Marc Cucurella pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, Curcurella hi tun dinhmunah Chelsea lam chuan hralh an tum loh thu an sawi chiang ta a, Al Nassr lamin sengluh an tum anga thawm leng chu thu dik tawk lo a nih thu an sawi bawk. Chelsea lam chuan an defender pawimawh Cucurella hi season thar lamah an player pawimawh a la nih tur thu an sawi a, chhuahtir mai an phal anga thawm leng chu thu dik tawk lo mai a nih thu an sawi zui bawk. Hemi chungchang hi Football London chuan an rawn tarlang tawh a, Kurkurea hi a chhuak dawn lo tin a nih chu. Arsenal lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei ve leh ta a, Court of Sight-in a tarlan danin Arsenal lam hian transfer kawngka inhawng mekah Eberechi Eze chu seng luh ngei an tum niin tarlan a ni ta a, amah duhtu United leh City te chu hmakhalh an tum thu tarlan a ni bawk. Eberechi Eze hi pre-season tura a chet that zia te pawh kan hmu tlang ang a, hemi vang hian mi tam tak mit a fung leh hemi avang hian mi tam tak mit a tlung chho hle a ni. Bayern Munich pawhin seng luh an tum thu an lo sawi tawh a, United leh City lam pawhin seng luh an tum ngei thu te pawh an lo sawi tawh bawk. Chutih rualin Eze a duhthlanna erawh Arsenal team zawm a ni thung a, Arsenal tan hian kawng a inhawng zau hle tin a nih chu hma erawh an lak chak deuh a ngaiin a rinawm thung. Chelsea lam pawhin Xavi Simon chu an hnaih chho tan ta khawp mai a, nizan lamah khan English news ten an tarlan danin Chelsea lam hian Xavi Simon manah a bul tan nan pau million 60.7 an thehchhuah thu puan a ni a, Euro ang chuan Euro makta duai 70 an theh chhuak ta a ni. Netherlands international player pawimawh Tuna RB Leipzig tana khel mek Xavi Simon hian season liam ta kha a hmang tha khawp mai a, hemi vang hian duhtu pawh a ngah hle. Leipzig tan hian contract ziak hlim chauh ni mah se, chhuah a pawi tih loh thu a lo sawi tawh a, Chelsea team zawm tura thutlukna a siam thu te pawh a lo sawi tawh a ni. Chelsea team in Leipzig hnenah hian pound million 60.7 an theh chhuak ta a, an seng luh theih mai te pawh a rinawm chho tan ta hle. Team tawkin a tarlan danin United lam point thu thar an rawn nei ve leh ta a, transfer kawngka inhawng mekah striker thar seng luh an tumna kawngah hlawhtling chiah lo mah se, a tawp kharna tur atan Mateta chu beisei an tum leh thu puan a ni. United lam hian tun dinhmunah Sesko chu seng luh tumin tan an la ve mek bawk a, hei hi an ti thei dawn lo a nih chuan Mateta lam hi an hawi dawn ta a ang hle. Mateta hian season liam ta kha a hmang tha khawp mai a, hemi vang hian duhtu pawh a ngah tawh hle. Liverpool nen te pawh sawi zawm an lo ni tawh a, team tawkin a tarlan danah erawh chuan United lam hi an khan ta hle a ang hle. Paris Saint-Germain lam pawhin goalkeeper thar an nei dawn tih a chiang ta a, nizan lamah khan Lille lam atangin Lucas Chevalier chu an seng luh tur thu puan a ni a, a man atan hian Euro maktaduai sawmlin tlap pahnih te an inrem tawh a, kum nga daih Paris Saint-Germain-ah Chevalier hian contract a ziak dawn a ni. Hetiang a ni takah chuan Paris Saint-Germain goalkeeper awmsa Donnarumma hi a chhuah rinna a lian chho tan ta khawp mai a, Goalkeeper thar an seng luh takah chuan Donnarumma hi a chhuak dawn tia thawm leng hi thudik a ang chho tan ta hle. Manchester City tana lo inlan tawh thin. Tuna football coach hna thawk mek Stuart Pearce pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, City team chuan transfer kawngka inhawng mekah Marc Guehi chu seng lut tura a duh thu a sawi. Stuart Pearce chuan Tun dinhmunah City na an mamawh em em chu tlar hnung phui tha tak a ni a, chumi tur atan chuan Marc Guehi hi an mamawhin kei chuan ka hria a ni. Liverpool team in a ni seng luh an tum niin ka lo hria a, City lam hian hma la chak deuh turin kei chuan ka duh khawp mai. Tun dinhmunah Guehi aia defender tha hi an awm chuangin ka hre lo va, City hian an la lut a nih chuan an ti fuh hlein ka ring tiin a sawi zui bawk. English news ten an tarlan danin Everton lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Napoli leh West Ham te chu hmakhalhin Jack Grealish chu seng luh an tum thu puan a ni. Grealish hian City a zawm hnuah beisei a phak lo khawp mai a, khelhna hmun pawh a chang tam lo hle. Hemi vangin transfer kawngka inhawng mekah a chhuah rinna a lian chho tan tawh khawp mai a, Everton team hian loan-a haw an tum thu an rawn sawi ta a ni. Manchester United lam pawhin striker thar chu seng luh an tum hle niin a lang a, nizan lamah khan Mirror lamin a tarlan danin Ollie Watkins chu seng luh an tum ngei tur thu an puang ta niin a lang a, an first choice ni tur atan transfer kawngka inhawng mekah ani hi striker seng luh an tum zingah a ber a nih tur thu an sawi ta niin a lang bawk. United hian Sesko seng luh tumin theihtawp an chhuah mek bawk a, Watkins hi an beisei hmasa phawt dawn a, An hlawhtlin loh chuan Sesko lam an hawi leh te pawhin a rinawm. Football Insider lamin a tarlan danin Chelsea lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Morgan Rogers chu an hnaih chho tan tawh hle niin a lang ta. Chelsea lam hian Morgan Rogers seng luh an tumna kawngah an player kawl lai Tosin Adarabioyo leh Nicolas Jackson te chu hralh an phal thu an sawi chiang tawh a, hemi an hralhna atang hian Morgan Rogers hi seng luh an tum dawn ta a ni. Morgan Rogers hi Aston Villa lam pawh hian a man phu tawk a lei ngam an awm chuan hralh an pawi tih loh thu an lo sawi tawh a, pound million 80 vel daih erawh an phut thung a ni. Hemi sum nei thei tur hianin Chelsea lam hian Adarabioyo leh Jackson te hi hralh an tum phawt dawn a, chumi tang chuan Rogers hi seng luh an tum dawn tin a nih chu an inseng luh theih mai te pawh a rinawm. English news lam ten an tarlan danin Newcastle United in a seng luh tuma an hel nasat em em mai. Yoane Wissa pawhin thu thar a nei a, Wissa hi tun dinhmunah Brentford lam chuan chhuah tir an tum lo bo niin a lang ta. Wissa hian chhuah dilna te pawh a lo theh lut tawh a, Newcastle United pan mai hi a hreh lo a ni. Mahse, Mbeumo a lo chhuah tawh bawk si avangin Brentford lam hian ani hi chelh zui tumin theihtawp an chhuah mek a, an chelh zui theih mai te pawh a rinawm chho tan ta hle. Newcastle United enkawl mektu Eddie Howe pawhin thuthar a rawn nei a, Eddie Howe chuan Alexander Isak chungchanga an zawhna chu a rawn chhang. Eddie Howe chuan tun dinhmunah Alexander Isak hi kan player chu a la ni ngei a, kan hnenah awm zui zel turin kan duh bawk a ni. Amaherawh chu Isak bikah hi chuan thunun theih loh thil tam tak kan nei a, chumi chu a thlen hun te pawh a la awm ngei dawn a ni. Tun dinhmunah pawh chu chu kan hmachhawn mek a, engtiangin nge thutlukna kan siam ang tih ka la sawi thei lo va, kan thunun theih loh piah lam erawh a awm ngei e, tiin Eddie Howe chuan a sawi. Hetianga Eddie Howe-a'n a sawi takah chuan Alexander Isak hi a chhuah a rinawm ta hle. Liverpool leh Alexander Isak te kan sawi tak ang khan mimal inremna an lo nei tawh a ni. Real Madrid team lo enkawl tawhtu ni Zinedine Zidane pawhin thu thar a rawn nei a, Zidane chuan Real Madrid team a enkawl lai khan number ten kha kawr dang ang a nih loh thu a sawi. Zidane chuan ka thil hriat chhuah thar chu Real Madrid team ka enkawl lai khan number ten kha a danglam em em a, dressing room ah va lutin jersey number ten hi tuin nge hang tih zawhna ka va zawt a, chumi pah chuan Number ten hatu chuan tihsual a nei tur a ni lo va, he number hatu hi chuan a ni hi an entawn leh amah ang nih an chak ve tur a ni tiin zawhna ka va zawt a. Hemi chungchang hi player te hnenah kan sawi takah chuan jersey number ten ha tur chu tu dang ni lovin Luka Modric kha a chiang nghal em em a, player dang te khan a ni kha an en thup a ni. A awmze ber chu Luka Modric hi field chhungah thil a tisual ve ngai lova, player ropui bik a ni tih hei hian a ti chiang hle tiin a sawi. Cristiano Ronaldo khel mekna Al Nassr lam pawhin nizan khan thu thar an nei a, transfer kawngka inhawng mekah Portuguese forward Joao Felix chu an seng luh thu an puang a, a man atan Euro maktaduai 30 an sen thu puangin Edson te nen a kal kim vek thei a nih chuan a man hi Euro maktaduai 50 a pung chho thei dawn a ni. Kum 25 upa Joao Felix hi Al Nassr lam hian kum hnih daih contract an ziahpui a ni. Joao Felix hian football a zin kawngah club hrang hrang a zawmna atanga an lak luhnaah hian Euro maktaduai 240 chuang club ten an seng tawh a, hei hi player mal leina kawnga sum an thawhna Tam kawnga palihna record a rawn siam zui ta a ni. Fabrizio Romano-a'n a tarlan danin Liverpool lam pawhin thu thar an nei a, nizan lamah khan Arsenal ina an seng lut tur anga thawm leng nasa hman em em mai. Salford City player pawimawh kum 17 leka upa Will Wright chu an seng lut thei dawn ta niin a lang a, Liverpool lam hian mimal inremna an neihpui thei dawn ta a ang hle. Kar liam ta maiah khan Arsenal team chuan Will Wright hi mimal inremna an lo neihpui to a, mahse inremna tluantling erawh an nei lawk thei lo va. Hetiang karah hian Liverpool chuan hijack an tum thu an rawn puang ve leh a, an seng luh theih mai a rinawm ni te pawhin Fabrizio Romano hian a rawn tarlang ta a ni. Kum 17 mi hian khawi lam nge a pan ang tih a chiang lo chho tan ta hle. Real Madrid lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Marca lamin a tarlan danin Arda Guler chu season thara an player pawimawh a ni dawn ta a ang hle. Marca hian a tarlan danah Xabi Alonso chuan season thar lo awm tur atan Arda Guler chu a player pawimawh a nih tur thu a hrilh tawh niin a lang a, chhuak lo turin he midfielder hi a hrilh tawh niin a lang bawk. Turkish Messi tia a hming lem an phuah sak hi season thar lamah chuan Real Madrid-ah khelna hmun tam zawk a chang dawn ta a ang hle. Barcelona lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Spanish media ten an tarlan danin an defender Araujo chu a chhuah a rinawm ta niin a lang a, Ronald Araujo hian tun dinhmunah Barca team club hotute hnenah chhuah dilna a theh lut ta niin a lang a, amah duhtu club te tan hei hi thulawmawm tak ni tur a ngaih a ni. Tun dinhmunah Barca lam hian an tlar hnungah Inigo Martinez leh Pau Cubarsi te an ring tawk khawp mai a, hemi vang hian Araujo hian chhuah mai a pui ti ta lo a ang hle. Araujo hi tun dinhmunah Premier League lam atangin duhtu a nei nual a, hetia club hnenah chhuah dilna a theh luh takah chuan a duhtute tan thulawmawm tak ni tur a ngaih a ni. Real Madrid lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei ve leh ta a. An tlar hnung lama kum upa tawh pahnih David Alaba leh Antonio Rudiger te chu contract ziahpui an tum loh thu an puang ta niin a lang a, club dang anni hian an zawm a ngaih a rinawm ta hle. Chutiang a nih loh pawhin an contract a zawh hunah Real Madrid an chhuahsan thei dawn tin a nih chu. AS lamin a tarlan danin Real Madrid lam hian David Alaba phei hi chu a contract tih tawhpuiah an lo dawr tawh a, Indawrna erawh an hlawhtling ta lo a ni. Antonio Rudiger erawh an player pawimawh la ni tura ngaih a ni thung a, chutih rualin a kum lam a upa ve tawh bawk a, a contract neih sat bak chu ziahpui an tum tawh bik chuang lo a ni. Marca lamin a tarlan danin Nico Williams-a unaupa Iniki pawhin thu thar a rawn nei a, a unaupain Barca zawm tura hun tha a neih a hnawl chungchangah an zawhna chu a rawn chhang. Iniki Williamson ka unaupa hian thutlukna dik tak a siam a, top level-a player tha tak a ni hi a ni mek a, a ni reng bawk ang. A thutlukna siam kha thil awlsam tak a ni lo tih kei pawhin ka hre thlap mai a, mi tam takin thil tam tak sawi mah se, ka unaupa hian he tlap hi a hmangaih a, chumi chu a lantir chiang hle a ni. Mi tam takin contract chungchang vel vang tein Barca a zawm duh lo niin an sawi a, hei hi thu dik tawk lo a ni. Ka unaupa hian he club hi a hmangaih a, a hmangaihna chu a tak takin a lantir a ni tiin a sawi. Adrian Rabiot an kum 2022 United team zawm theihna hun tha a neih a hnawl chungchangah Adrian Rabiot-a nu, a agent ni bawk pawhin thu thar a rawn nei a, Adrian Rabiot-a agent, Veronique chuan hemi chungchang hi rawn sawiin kum 2022 Juventus chhuahsan a, club dang free transfer a zawm thei kan nih lai khan Rabiot hian thutlukna siam tur tam tak a nei a, duhtu a ngah hle a ni. A duhtu zingah United team kha an lian khawp mai a, mi tam takin a lut dawn ni te pawhin an tarlang hial a nih kha. Chutih rualin United team khan min zah lo em em a, Professional player a nih angin ani hi an zah tawk lo a ni. Champions League an khel phak dawn lo va, chuti chung chuan hlawh hniam tak min offer a, kha kha keini tan pawm chi a ni lo a ni. Adrian Rabiot hi player tha tak top player a ni a, United team in hlawh hniam tak hlawh tura an thlem kha chu inzah lohna, intihmualpho tumna a ni tiin a sawi. Rio Ferdinand pawhin thu thar a rawn nei a, football pandit hna thawk mek Rio Ferdinand chuan Alexander Isak chungchangah thu thar a rawn nei a, United team in a nih an seng lut lo chu pawi a tih lem loh thu a sawi. Rio Ferdinand chuan United team in Isak hi an dawr zui lo tih ka lo hria a, hei hi thutlukna dik tak a ni. United team hian a ni hi seng lut lova, Benjamin Sesko an seng lut a nih chuan Transfer hun tha tak ni turah kei chuan ka ngai a, Sesko hi a ni ai hian a tha daih zawk a ni. Premier League hrechiang sa tiin an sawi thin a, Sesko pawh Premier League ah hian a ding chang thei ngei ang tiin a sawi. English Premier League club Fulham team enkawl mektu Marco Silva pawhin thu thar a rawn nei a, Viktor Gyokeres chungchangah a ngaihdan a rawn sawi. Marco Silva chuan, Arsenal team in ani an seng lut hi thil tha tak a ni a, ani hi top club dik takah a khel dawn ta a ni. Sporting Lisbon tana a khelh hma khan Coventry tan a khel a, kha kha chu top club tia sawi tur an ni lova. Sporting Lisbon a zawm hnuah erawh club lian tak an ni tawh thung a, chutah chuan a theihna kan hmu tawh a, tunah phei chuan club lian takah a khel tawh a ni. Mi tam takin a rin ngam lo ang tia an sawi thin hi chu thil dik tawk lo a ni a, thil at thlak mai a ni. Tun dinhmunah chuan top club dik takah a khel tawh dawn a, thil chiang chu Premier League hi a harsa a, amaherawh chu ani hi chuan thil tha takin a tih theih ngei ka ring tiin a sawi. Brazil forward Neymar pawhin thu thar a rawn nei a, tun hnai maiah khan media ten an kawmna Marcel team in an dawr ngei thu a sawi. Neymar chuan Paris Saint-Germain tana lo inlan tawh thin ka nih avangin Marcel team min sawmna ka hnawl a, a chhan chu Paris Saint-Germain hi ka la hmangaih vang a ni. Santos team tan ka inlan a, khatih hun lai khan contract ka ziah hma khan Marcel atang hian sawmna ka hmu ngei a, Mahse ka hnawl ta a ni. Santos team tana khelh zel turin thutlukna ka siam hi pawi ka ti lem lo va, he club tana thil ropui tih ngei ka tum tiin a sawi zui bawk. Juventus lam pawhin nizan khan thu thar an nei a, Darwin Nunez chu seng luh an tum ruh hle. Tun dinhmunah Juventus lam hian Kolo Muani pawh seng luh tumin theihtawp an chhuah mek a, Darwin Nunez lam pawh hi an hawi ta a ang hle. Liverpool lam pawhin Nuno hi chhuahtir an pawi ti lutuk lo niin a lang a, transfer kawngka inhawng mekah Luis Diaz hnung zuiin club dang a ni pawh hian a zawm a rinawm ta. Harry Kane pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, FIFA World Cup kum 2026 a zawh hunah club dang zawm a tum niin a lang a, season thar lo awm tur a zawh hunah tin a nih chu. Harry Kane hi Premier League-ah kir leh a tum niin thawm a leng mek a, a duhtu United team zawm pawh a hreh lo nia tarlan te pawh a awm tawh bawk. Thil chiang chu Harry Kane hian Bayern a chhuahsan hunah Premier League-ah kir a tum a, Khawi lam nge a pan ang tih erawh kan lo inrinsiak rih a ngai thung a ni. Hetiang karah hian Liverpool forward dang Federico Chiesa pawh a hma lam hun a chiang lo chho tan ta khawp mai a, Italian Serie A lamah a kir leh tura ngaih a nih laiin nizan lamah khan Italian Serie A club tena an sawmna chu a hnawl ta niin a lang a, khawi lam nge a pan ang tih a chiang lo chho tan ta hle. Tun dinhmunah Federico Chiesa hi Turkish club Fenerbahce lam chuan an be mek niin a lang a, hemi vang hian Serie A lam a hnawl ni te pawhin an tarlang a ni. Kan hriat theuh ang khan Fenerbahce hi Mourinho-a enkawl mek a ni a, Mourinho-a enkawlna hnuaiah Chiesa hian khelh a tum a ang hle. Liverpool hi an inthuah tak tak dawn ni te pawhin a lang ta. Bryan Mbeumo pawhin thu thar a rawn nei a, Rio Ferdinand-a'n a kawmnaah United team a zawm hma khan Leny Yoro chuan a biak ngei thu a sawi a, Leny Yoro vanga United team zawm ta a nih loh thu erawh a sawi thung. Mbeumo chuan khatih hun lai khan Leny Yoro nen hian chawlh kan hmang ho va, thil chiang chu ani hian United a nawm thu leh rawn zawm ve tura min duh thu min hrilh a, Kha khan ngaihtuahna thui tak min pe a ni. Ka zawm chhan a nia chu ka ti chat lem lo va, ani khan he hmun pan thei tur hianin min be ngei e tiin Bryan Mbeumo chuan a sawi. Pep Guardiola pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, City team a chhuahsan hunah Barca lamah kir a tum loh thu a rawn sawi chiang ta. Tun hnaiah Pep Guardiola leh Barcelona team te insawi zawm an hlawh ang reng khawp mai a, Barca lamah ani hi a kir leh dawn ni te pawhin an sawi a ni. Mahse Barcelona hi Pep Guardiola hian pan a tum tawh lem lo va, coaching a luh chilh a nih pawhin national team enkawl a tum ta zawk niin a lang a, Barca lamah a kir a rinawm ta loh hle. Thomas Muller pawhin thu thar a nei a, ESPN lamin a tarlan danah Muller hi Los Angeles FC lamah a kal a rinawm loh hle. Kum 35 mi hian Los Angeles FC lamina an sawmna chu a hnawl tawh a, tun dinhmunah Major League Soccer lam erawh kal ngei a tum a, a duh ang ngeiin Vancouver Whitecaps team chu a zawm a rinawm. Whitecaps team hi Western Conference-ah pahnihna dinhmun an luah mek a, hemi club hi Muller hian pan a tum ta zawk a ni. Transfer kawngka a inhawn tirh kha chuan Los Angeles nen hian an inhnim hnai khawp mai a, an inrem dawn ni te pawhin a lang hman a ni. Mahse indawrna a kal tluang lo va, Whitecaps lamah Muller hi kan hmuh zawk a rinawm hle. English Premier League club Arsenal leh Manchester United tana hlawhtling taka lo inlan tawh Robin van Persie pawhin tun hnaiah khan thu thar a rawn nei a, Van Persie chuan a vut mawl zin kawngah Barcelona team tana a khel hman lo chu pawi a tih thu a sawi. Robin van Persie chuan ka football zin kawng kha han thlir let ta ila, khatih hun lai khan ka suang tuah thin chu Barcelona team tana tum khat tal khelh kha a ni a, mahse ka suang tuahna suang tuahna ni reng tur a ni zui ta a ni. Football player te hian suangtuahna lian tak kan nei thin a, chu chu a thleng dik vek kher bik lo a ni. Chutiang chiah chuan kei pawh ka suangtuahna tham ral chu Barcelona team ka zawm chak ka zawm thei ta lo kha a ni tiin a sawi. Team tawk lamin a tarlan danin Chelsea lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, an forward chhuak tur Raheem Sterling thlaktu tur atan Alejandro Garnacho chu seng luh an tum ngei thu an rawn sawi ta. Alejandro Garnacho hi tun dinhmunah kan tarlan fo tak ang khan United lam pawhin chhuah tir an pawi tih loh thu an lo sawi tawh a, Chelsea nen sawizawm an nih reng hnuah Raheem Sterling thlaktu tur atan Chelsea lam hian sengluh an tum thu an sawi zui ta a ni. Awle kha tichin ha tun tum atan ni ta mai se thlirtute ka channel min ngaihhlut sak thin a inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lam han tan min han lakpui leh ula, thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chho leh zel dawn nia.